a movie in chan na chuan naupan pakhat chu lo langin a master chuan protection spell man dan chu lo zirtir mek naupan hming chu Khenbeh ani a protection spell man dan chu an how to luber ani thainan a thiam nge angai ani mahse mak tak main protection spell chu apang thei tat lawa chu wangin a master hena chuan magic chu a man thei lo thu a hril a master chuan tu emaw atana me poimo ven him du anei le nei lo chu azot atana me poimo chungai tu reng chu in magic chu perform turin thurona pe a Khenbeh chu rai tak chung protection spell azir lai chuan arom puitling tu der mai ani kumtam tak chung spell man dan chu azir nu po in ala man thei tlat lo awangin a master hena chuan protection spell aya teleportation spell a chuan insorbing mai chu tha ati zok thu a hril a master chuan azir lai chu teleportation spell mang thiam tak ani ti chu a hria mahse a master chuan arot na chu lo hnarin teleportation spell ringot chu melma hlauhawm tak tak hnenan atok lo thu chuan lo chhang let protection spell chu how to thatak ani theinan a thiam nge angai thu chu a hriat non tir le anin biak lai chuan protection wall chu aron khitamaya a master chuan chu hmun chu demon stake an tan tirna hmun ani ti chu a hrengal chu vele Khenbeh chu nem popin hmun hima athon ngala rang thei ang brain guardian pathum te chu Kawchhung ngalin demon snake chu danan tum guardian spirit pahnih te chu protection wall lampan chuan an thlok phei ngala chuti lai chuan guardian spirit pathum na chuan a master chu alo veng him tlatani mahse an thil ti chu omzia omte chiam lo protection barrier chu aron ke dar ta vek mai chuti lai chuan Khenbeh le azir lai dang te chu an ron thleng snake demon chuan mihring ho chu ron bei atum ti chu hmu in a master chuan mi zong chu protection spell mang turin thu a pe ngala zirlai dang zong in protection spell an man lai chuan Khenbeh chuan a master thu soi chu zom du lovin teleportation spell chu a manga a master chu a hma a tak chon ron lang thutin Khenbeh chu a chan him man shama mahse snake demon tur awang chuan hlima tak ator pha ani chuti lai chuan a guardian spirit zingami pakhat chu snake demon lampan chuan atlan phei anun na chu hlanin snake demon chu an hne thei ta ani chumi nuwa a master chu ron langin a taksa zong chu rule tur chuan a fan chuak vek towa a master chunga thil thleng chu a thiam lo vek ani ti hria in Khenbeh chu a lungai hle a thi ma chuan demon snake chungchang chu a hril ta snake demon an hne ta kha a tak zok hlim thla mai ani thu chu a hril kum zathum kal ta khan mihring te du amna awangin snake demon chu siam ani a mahse master pali te chu snake demon tan tir tur chuan ron pek chuakin imperial city a chun an tan tir te dai mai hello ni a Khenbeh chu imperial city a chuan demon snake chu ala tan reng thu a hril mahse guardian stone pali dragon satel savale sakai bak nei lim te chuan an ven him tlat thu chu a hril tel bok snake demon chu tal chu atuma piangin master pali te chu hmuna chuan guardian stone te tinung tur chuan an vakal thin thu chu a hril railo te hnuwa Khenbeh chu imperial city a chuan a thleng ta a kul kongka a chuan mi pakhat phenglong lo tum chu a hmu chu pa tu dang ni lovin master te zingami chu ani a hmin chu boya ni mahse thom dang chuan hreta a rimoi ron chuan lampan chuan ang kal ngal railo te hnuwa rimoi tum tu chu demon alo ni reng mai ti chu an va hmu boya chuan in bei puya chawin a rimoi tum na chu an dal pa ta ani thu le engwanga rungi ani thu chu azot demon chuan lo chang le tin a mai che mangai chu aboral ma in lal in a rimoi tum tu ani thin thu chu a hril a mai che mangai chu angai em awangin hriat reng nan rimoi man ro chu aruk tak mai thu chu a hril tel bok a thu soi a hriat nu po chuan boya chuan demon nu na chu lak saka tuma mahse Khenbeh chu ron in rolin demon chu aron chan him an pahnih chu nasa takin an insual ta ngala anin beina chuan Khenbeh chu chakin boya chu hmuna tang chuan akal san ta ngala master te zingami ani awangin imperial city a chuan demon snake ma chhon tura kawani a demon chuan Khenbeh chu a master ni turin angen Khenbeh chuan angen na chu lo pomin a hminga tan killing stone ti chu a phuat ta a railo te hnuwa lal ina chuan an thleng Khenbeh boya showway master pathum te chu hmuna chuan an hmu ta a mahse master huangru chu hmu tur om ve lo ani showway chuan atuka guardian stone ho chu ceremony an nei na chuan ti nun an ni tur thu chu a hril atuka chuan master pathum te chu
lalfanu mutur chuan an kalta a lalfanu chuan master huang ru om lo chan chu azot vengtu pakhat chu ron kalin master huang ru chu demon hawin anunna an lak sak thu chu ron shil an lalnu chu master huang ru thi thu a hriat chuan makati in a thinrim hle ceremony poimo tak mai an nei ma a tha ani awangin lalfanu chu chui chiang turin thu a pe ngala ceremony an nei na tura lalnu chuan sowei chu master hungrua ai o mai turina tita a chumizan chuan boya chu demon house spirit la khom turina kalta a demon spirit tam tak ala khom nu chuan guardian spirit palite chu ti nuna tum mahse demon spirit chu ala tlem tu kani atuk zana chuan an inven himna magic barrier chu bayani ti chuan muta a kingming le boya chu an lalnu veng him tur chuan an kalta ngala sowei le longi in beilai chu an va mu sowei chuan an lalnu chu tha atum thu chu a hril kingming le boya chuan lo dangin thil omzia chu an zop ngala chuti lai chuan longi chu her demon chuan ron bei thutin anunna alak sakta der mai athi ma chuan kingming hnena lalfanu ni nadik tak chu hrilatuma mahse engma soi hmanlawina thita ni atuka boya le kingming chu in muin boya chuan sowei chu arin hlel thu a hril kingming chu lalfanu mutur chuan kalin snake demon omna hun chu azot lalfanu chuan lalnu chu niko hrilawa ala om thu le ama chia chu snake demon omna hun hretu ani thu chuan alo chhang let railo te hnual lalfanu chuan kingming Ngunhnam a masterina pek snake demon an hne theina tur hman ruwa chu ru ka tum kingming chuan ron muin lalfanu chu ani na dik taka zot mahse her demon chu ron dang thutin a chan let ma chuan lalfanu ngonga chuan a ron bei tamai kingming chuan zui ve ngalin lalfanu nuna chu engwanga lak sak nge ani chu azot her demon chuan kumsom ruk chung te meu phubalak atum to thu chuan alo chhang let an lalnu lemziak anu chia chu enin lalfanu lemziak alo ni reng mai ti chu muta a thil om dan zong zong chu hre thiam ngalin boya mutur chuan akal ngal boya chuat alo len reng mai chu va muin kai thua tum boya chu kai tho thei shamin lal in chu an chua san ta ngala lalfanu le sowei chuan va mu boya chuan engtin nge lalnu chu an phat san thei jok ti chu azot kingming chuan lalfanu ani lo thu le lalnu ani jok thu chu a hril thil om dan zong zong chu a hril fia ta a snake demon in imperial city aron bei khan master pali te chuan hne in ataksa chuan an tan tir ta ani lalnu chuan snake demon chu tan tir renga ni theinan lal in chu chua san thei ani lova kum tam tak chung lal ina chuan a chen to awangin hreum ati hle a kingming master aron thlen chuan a hlim hle a mahse omreng thei ani lo awangin a master chuan alung le na te zia om turin guardian spirit chu a hnu chia chu guardian spirit chu tu dang nilwin sowei ani guardian spirit chuan a kianga omreng tur thu chu a hril mahse lalnu chuan snake demon ataksa an tan tir chu a chhuah zalena ngai thu chuan alo chhang let ti chuan guardian spirit chuan ataksa atan tir thei don ani athu soyan hriat nu chuan kingming le boya chu an tlan phei ngala mahse sowei chuan teleportation spell chu ron mangin atan tir ta dai mai chuti lai chuan lalnu chu ron dik lo thutin snake demon chu an tan tir na tang chuan ron chu atum a Kawchhung atangin snake demon a chhuah hnu chuan sowei a Kawchhunga chuan alut ngala relo te hno sowei chuan snake demon chu thununin imperial city chu chhuah sanan tum mahse relo te hno guardian stone pali te chu ron nungin snake demon chu tan tir ani theinan barrier zau tak mai chu an ron siam ngala mahse bird guardian stone chu aron nung ve tlat lo mai a chan chu sowei ti nun tura an da ania mahse ati nung du lo chu lo ni in chu vele kingming chuan guardian spirit pathum te chu a Kawchhung ngala an ma chuan guardian spirit chuan protection barrier chu a siam ngala guardian spirit pahnih te chuan snake demon chu danan tum sowei chu ron pen chuakin railo te hnuak guardian spirit te chu a hne ngala boya chuan snake demon chu imperial city atang chuan tal chuak mai don a hriat awangin boya chuan bird guardian stone chu athisen pang chuan tinungin bird guardian a chuan a in transform ngala sowei nen chuan na satakin an insual ngal an pahnih chuan an in hne tok hle a chuti lai chuan kingming chuan lalfanu hnena chuan sowei chu guardian spirit mai mai ani thu chu a hril a thil ti theina mang chuan a master chu a hmuh tir ta a master chuan thudik chu lo hrilin
atham ral ta ngala imperial city a chon let le in sowei le boya chu na satakin an lo la insual mek khingming chuan lo hmuin boya chu a masterin snake demon an hne theina tura apek Ngunhnam chu athon ngala Ngunhnam chu la chuak ngalin snake demon beinan chuan a hmang mahse sowei chu protection spell hmang chuan alawin danga lalfanu chuan Ngunhnam chu la in snake demon an hne theinan anunna alak tur thu chuan a vau tamai hrelo ten huwa Ngunhnam hmang chuan a ngong chu a zai ta ngala snake demon chu an hne thei ta ni mahse lunga achan hma chia chuan snake demon chuan thil siam tak mai chu khingminga lam hoi chuan a ron kap boya chu lamin doin atham ral ve ta ngalani a movie top lama khingming le boya chu ron langin an pahnih chuan an ti tia ta hian a top ani next a movie hmunom tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong zong te mila subscribe vek donia video ai hmun na milo ti na chuan milo like sakula milo share sak le vek donia next video kan hmule vek donia